Ole ka channel milo clear screen tu te masain chabele avek ule tuntuma hianin phone kan ti ralma a kan thil ti ngei tur thil poimo deuh pakhat karon soidon ani phone i model thari a chhok zung zunga phone te po a chet mairin kan thlak duwa kan thlak zung zunga chumi ani wang chuanin kan phone hlui kha kan hral emo chung te kan ro chun tlang puya chumi chu ka chumi kan ti ma chunin thil poimo deuh ti ngei tu karon soidon ani phone a hianin nge bank details zong zong hi kan save fa tu nang laia chuanin transaction thlengin kan khoya tin thil poimo tak tak save nan te kan hmanga antinan ATM pin tele nge GPay pin te mo khang tiang ang thil poimo deuh deuh ang save nan khan kan hmanga chumi ni wang chuanin chung tiang hack laka I phone a him theinan thil poimo deuh karon soidon ani ama sabra chuanin social media account zong zong kha i log out vek tur ni ya khami kha I log out vek anga chuan I log out nge ni ti kha I chian le vek phot tur ani apa hi na chuanin kan encrypt tur ani phone kha kan encrypt anga khami encrypt na hi settings a awma settings a I hmulo chuanin search bar a khan han search la encrypt ti kha ta khan awesome takin I hmunga khata khan I encrypt vek anga chuanin encrypt a khanin code awmanga chuan khata khanin password a ombokanga password kha I da thanga nakina I decrypt du hun te lo om theya khan ting ani wang khanin password te kha I da thanga chuan password hi kan soilok nge I kan accounts emo email te le social media account te po kan password ho zong zong hi Google kan save hianin lo thengil pal pon hi la all something a en zung zung theya khami kha a that rolin that lo na po omve thowa amero chu hriat ve mai atan atha nge password thengil changa an enzok kha thil all some takania khami kha a en zung zung theya I Google khan kan save tu chuanin kan password engkim a save vek theni tikha khan shabok taila chuanin I encrypt khanin I encrypt zo nuwa khanin nge reset hi atok mai lo mi ti po kan mai theya kan khami kha I encrypt nge yanga chun chumi zo chuanin I reset chawanga voi khat emo voi ni ni tu chuanin voi ni po reset mala apoi chung mi alowa khami kha a tha thawa chuan I encrypt lawa nge kan reset top chuanin khami kha a him tok lawani ti kha kan hriat angaya mi in tunang laya thiam na asang towa hacking a an sanga khami ani wang khanin an du chuanin an hack le theya khami laka I hem theinan kha chuanin I encrypt turania amer chu encrypt don hianin battery tamangaya 80% tal battery in the yangaya chuanin dule charger po vit pa la khata khanin khami chung khani encrypt anga encrypt chung hi I data nei azir khanin array lo thei bok chuan SD card memory card hi encrypt chumi zo decrypt le du ni chuanin khami phone decrypt encrypt na ba khanin decrypt thei don lo ani ti kha shuttle bokla chan chu nikina enga tinge o te kan ti theya khami ni wang khanin phone encrypt na lo kha chuan decrypt le thei don lo ani ti kha lo shiala chuan mi in lo decrypt tum ta se ta khan nang ma khanin password ti dong nga khami kha share mi lo turani ti kha kan sharing don ya chum mi laka chuan nge hacking laka chuan I lo him theinan tunang la transaction te kan khoina satawa bank account te bank details zong zong account chu pem mo lutuk lawa ATM pin te kan save na sa khami ni wang khanin khan tin laka I hu him theinan khan heng ka soi tak step hi ilo tichin don ya amero chu a how tak ve da umei thaya encrypt chung hi array ve da umei thaya ni ti kha kan shabok don ya chuanin thil kan hriat lo chuanin mania ti top lo turania chan chu boina te om thaya a hrezok te le a thiam jok te ron thin kha in ti mu chi ani
chuan ka channel te min lo en saka min lo thlir sak thin awangin invite chungah lawm thu ka sawi tak meu meu ani e